sang sual bung som ni le pani na ziak tu ma chuana sa sel tlang lau kholun ber molet khwa chu akang ta lu lu mai kalama an tlem den an kir le lam chuan an tamin an noi ta noi mai tlang lau mi tenen sai ka nu naw la dam chun tenen bom tangwal tiam tur tenen an ni ta noi mai a tuma sual rong bol ngam tur mel an mulo wangin tuma po an phuar zui lem lo tlang lau khole pang khopan na pen an thlen chuan sang li na chuan hetiang kan ni ta ka chuan engtia om tur nge ni ang ti in sang kai walte hruai tu deuh chu an han thu khoma sai ka mi te la in pan tur lam an shabik lo bok nen tlang lau ho an tam fu bok nen an ngai tu na po boy kher mai aral le chuan eng po ni se tlangwal som panga kan pasal tha hawin let mai ro pang ko po kholian ani lem lo chuan kan mi te jong kan chan suak thei mayang a han tia mi som panga velin khokhat han run tura anan ngai tura in ni theian an se bok si lo thutluk na siam therwin hun engamo chen anan om nu chuan than sang chuan eng poni se ole lalfa pa hawin ka una pa ne mi som kan howang abak an ngai lo tura ka ngai kan mi te kan chan chua bak engma ti kan tum lo wage anni ron soi tlang tur mi kan du wangin midang kan mamo ve chawani e ngai thatakin liam ula sai ka khuwa pela kan chipui khuwa khan dule an puina indil mai aniang chu a han ti chuan ti ngai na dang chuang hek lo le ral heite liam tur chu walupa khoi duna chuan angai to vek ang mai adara han bonin kanau phim khur le ang che han ti in ral le poin min ngai to su nang ni lampo phim in phim khur don ya a han ti ve phur lo takin anin thla liam zuita pasal tha sang dulate lam zong mi som ni zet an la ni wangin an ngai tu om lem lova tlang lau tlangwal somvel liam tur ziadeu antel vena in an hnung khir tak veka wangin ngai tu om ani hau lo ral heite lamero tlang lau lal fa pa du kip thanga atel ve tak wangin mi som pakhat an ni ta thonga an ngai tu na ero pang ko pum ti chiat an tum ru kher mai du kip thang line heti takhat chiat na an to na chani pang mi te wang an ni ti asa chiang boka ni e pang lal pa khan aron som wang chawa hetia lu sei khwa warun ta khan ni renga chu wangin an ni chi te po an ral ani chuan pang ho po ral vek lo lo se adu hian mai pang khwa ui phum chanchin engkim a se chiang boka atang kai vi wang le than sang a chuan du kip thanga en pa hian tuna chuan kanin ang tareng mai kenin nun kan chan chuan nangma i himbik don lova nang i him lo chuan keni po kan himbik lowang chu wangin engkima rin tla kha i omangai ni a han ti chuan du kip thang chuan khai min ring hlal hau su ani na taka chuan pang chi ti a hian lu sei chi te nen hian kanin lam nai zo kalom keni chi te kan dal don ani chuan enga pang ho anom reng bi kang a han ti chuan athu soi chu ati mai mai lovin an sheve ta boka sang li na chuan a siam ti han pe in amhan thiam ber failian chet chu a han pe zui ve mai boka an kal chak boka zan khat kong laka an ria chuan atuk tuk thuan baruna chuan ui phum tlang chu an thleng mai don ti po du khip thang chuan hai hek lo pang mi te chak lo na lai le an be dan tu ra soi pa zel boka ani hi lu sei wal te khan atu khoma an khon ba kut an thak hau lo kha ni liam dang anei lo boka ala chak hle mai du kip thang chuan pang mi te hian an la the an za em a an lal kan kuta chuan tuma an chengam to hau lawang mei an hlau em boka anin pakhat khan chuan an tlan chezo ve kang a han ti chuan aral hle chuan ngun taka lo ngai thlain ti dan tur angai to zui wang zela pang chi ho chuan nena an chan lom zo to in nun phung pa ngaya anom to wangin
ram lama chuak te po dan pa ngai takin an khosa zui le vek to a an varun ber khwa sai ka khwa te lama tangin tuma ron erle tur anam dong lo ti an the chiang boka engma lau le veng thon tur an ngai lo ti an hriata wangin lim takin di an share ve mek zel an mi man tero lo lama po la chhor du lem lovin in lama phuar chungin an la khong thap mai ni in somthum zeta sal an kol nge nge a ra le chuan engponi se ui phum khwa kan bi fi huna che dan tur chu kan la real zui mai doni a hantia mual let ain an khwa alian deu ni chuan tlangwal po an tam zok nge yanga pasal tha pahninam chuan phim khur kan ma mo hle pokani keini la heti mai kan ni wang hian kan phim khur lo chuan kan vai ta na poi theini a han ti chak chara lal tum sanga hawa kal chuak ta mi somli chuang zet te chuan an chua san tak sai ka kho chunga thil thleng engma an che hau lova an thin arimin lal tum sanga lal zai dam me point hetia unaw kanan nin ti mai hi chu ngoi tak ro khua kan din le hun ala nge ni chuan min tiang chi hian kati ve khopang ati cher mai ami te hi an pakomin heti khopian an lal hian har sala tokin wa pi ma se an phat san ve hau lo mai ngon waya zan som chuang zet an ria nuwa an be sele tum hau lo khua an chuang chuak ta hal mai ara la tangin chu khwa la chu an mu hau lo bok nen mak an tin kot chua lung do chuan an han thu cholin eng tia om tur nge niang eng khonge monidon le awa mak te thut vele anti to mai tlangwal somni don an ve bokna in aral thuam mumal engma an nei lawa chem tum chu an nei chun ani deuh maya konglaka mau fe han siam chapin in venan an hol chu an lek ve far mai ahun laya mongwa pasal tha chung puinu sai veli la chuan afate achan vek to wangin nuwalai san tha pui ani baka pasal tha nu puingang ania a hoi sen phian mai mi pana zong tluklo ani wangin an tangkai pui khop maya an ina lian ngai omlai po khan an lalfa pa po khan ut mor puin ade khau lo khani sai bel hian mei chia te hi atranin adu sakhar maya atulani phot chuan midang ma chon po a hre hau lawang ti turani lal tum sanga chuan engpo ni se pan tur ria chuak kan ni lem lo boka kan chi pui khwani tura ngai la katlangwal tenen han chian phot mai la kan vai kan lu chuan kan chi pui an lo ni lo chuan kan vai tan har sada kan tok lo theini kan han thang chungin sai beli le tlangwal pani in kan chin lo ngai changula engemo hlau tur om chuan arang takin inen thiar filim mal donia ti in tlangwal pathum tenen khochung dai lu zai an rel zui ta ngala sajatlang ko tol mi ta chuan jing thanga an khochung rong dai lut tlangwal pathum tele lal ni ngai tur lalin thuama in thuam a in thuam na la luile chelam to chu an endu hlomin mel ma tura an ngai hau lo an nila in lalin panzelin lalfa pa in pasal tha te in lampan tuma an kot achuak thachia chuan anin lampanda khwal lokal han mu chuan ding chotin uluk takin alo thlek wangwanga an chi puinge an ni wangin engamo har satna an to kan ngai tura ngain apa han kova lal thanura lu seilal thaber hial oma an soithin afa pain aron kota ka chuan alal in chua sanin lu kapuya ronding chuakin anin lampana khwaron kal hlak te lam chu melin afa pa en pa chuan ekhaya kan chipui tengai ani so har satna antok ani om somo liam la tlanga pa le kamual kilte han ko to han ti lai chuan mual kilte po anron lang zui ve tak mai lalpa bula ronding train an khwalte la anron thleng chopchil ani maya engma an soima hau chuan lal thangura chuan khai kachipui te la ni reng cheu chuan eng har satna ge mo in to ni sajatla nga hian
in zale nang thu thalam in don ken chuan a han didam thlupa chuta han soizom lein khai o lal in le zel ani mo kalal in chunga irutong miak tin lal ina in chaplotin mong an hun fel chuan lal tum sang chuan lalpa keizong lu sei lal zinga po eng ma lo ber kan ta ome ka hun malama chuan khopo kan ei ve nge ya ma se falama ka van doya ka fapa wangin kan ngam lo khwala ka siam kan leka ka khwa kan chan helani ma se chu khotela chuan min ngai dam ho lova ko handin le ngai na omri hek su le sai ka lal zalina belin kum ni kanom nuin tunani se kan chua alo tu le zela bai vai takin kami tlem te tenen kan ron langdol me ni pan tur lampo thelvin ngon noel zan som chuang te me kan thang nuin i khua kan ron kai tan hi a han ti chuan lal than nura chuan chutilam chumo lo ni idum wan shem rei vemo ka che puite tan kalalina muna zawlom in thiarna om ngai heklo kan chi te ho hi thlang kan tlak a in ro lo wangin lal le lalpo kanin shelo na samai bok nen chiang deuh zokin min han kam thot mai don em ni le a han ti ta ka chuan lal tum sang a chuan mong wa lal ani dan te khopa ngai ve tak an nia a fa pa le a pasal tha ten lai lung lal fanu an ruk so dan te engma a hriat pui lo ba ka lai lung lal tan he lam kal atir te hian a fa pa le a pasal tha ten an tha wangin lai lung pasal tha te laka khwa an chan tak thu a han soi lai chuan lal fa pa dar ze to la chu lal fanu dar lu pui chuan lo bir sapin chuta dar ze to la chuan ni om take kan mi te zinga hian lai lung khomi anom take a han ti chuaka lal tum sa ka chuan makate kher mai awamak ve lai lung omna a hlat te lu nen a han ti chuan dar lu pui chuan lalin chua sanin lai lung lal fanu ai lien te omna pasal tha in lampanin aliam ta dal na la chuti lai chuan lal than ngur chuan lal tum sang mi te po shoi turin akal tira lal tum sang mi ten khwa an ron lua lal mual anon khom thap lai chuan ai lien ni le lian chemi ba ka lian ngai te chuan an pasal tha hawin lal mual an ron ram ve chia lal tum sang le sajalal le mual kil te po lal lu ka pui tlang sanga an ding far hlom to sai belin lian ngai mel a han mu chuan a hriat to nu angati in alo en chi kher mai lian ngai te la in midang tu ma mil lo chuan lal lu ka pui chuan kain lal fa pa chuan lo beru sapin mongwa lal pa tum sang ani a i hriat zong ani omo chu alo ti wata lian ngai chu han ngoi wang wangin ani mo kan kho a kapa ina lim taka ka omlaya ke me cha chaklo le om nem khati taka min mana min nuk lui tu khwalal nge khani chu ma se anal pa jong ka mu hau lo mai mongwa kho chuan an pasal tha tele min man tu ba ka lal fa pa kha ka mu chuna ni mai a han ti lai chuan sai bele chuan chemte min la she emo chu kha mongwa pasal tha chung puinu khati in aron pana lian ngai point a han en chian chuan alo sha ve thei mai ni tam omdun lo ma se khodang hoilawa in khung dun top ani wangin an lo tre chiang man le khani sai bele chuan adu sakin a himna tur angai tu ngar khani renga lian ngai point lo ko ve chatin kanin muna awamak ngai vemo hanti in chuta lal than ngur chuan ole nangni kalal pui tum sang mi te o ka chipui in yangin ka kho hian indu chen chen inom theya in zale nang khothar kan sa tange in ti ni le in thu kan ram azawa kan lo zo chuang le ne mo amma ero chu mi pa in tam lo nen khothar han din tur em chuan ngai to in don e mai a han ti chuan lal tum sa nga chuan lalpa keilal hian lalna chanzel po katlin to love kami te himna tur jok a kangaya hetia in hena om hi i phalta ka chuan i lalna hnuaya kan om jok nge lalna chanzel po ka du heklo khothar din tur point chakna ka nei to lo
mà xe cái đủ pakhat min ti lọt lên pui thầy chuan kalom lấy ang kan lo chuan a sai cả khua ti chiat vek ka du ni chumi huna chuan muang taken ka chol ve thei tong a han ti chuan mol kil pakhat chuan lalpa eng amok lo soi ve lok thengem a han ti chuan lalpa chuan soi tha che alo ti vata chuta mol kil chuan sai cả khua ATM ni kha lal zaliana khua ni tura ka han ngai a han ti chuan lal tum sang chuan ni e a han ti chuan mol kil chuan ka hriat danin sai ka khua chu atluto pang le tlang lau lal tangrolin an ti chevek ani ome mi pa zong zong thatin mei chero sala an hroi vek ani a han ti chuan lal tum sang chuan an chan tok che ni chu mani unau te po ngai theilo khopa lal na du ani miawa a han ti zui sapa chuta lal thanura chuan ole katlang aule walu pa te khan ka khwal te thlenna tur lo ngai to felula lalpa ero achung tenen lal ina rem changa rozong kan la rel zui tura ngai la tu man kan sip puite mi sang ena en lo tur a han ti chuan mi pui ho po rang takin an trin zui ta ngala lian ngai chuan mong wa lal ten an omna an ron kai ta chu alomin an ni hena tang chuan an khom na engkim an thedon ti aseta wangin an lom kher mai ai de point anaw en tak me mewa en ani wangin an khwa omna asedon ta chu alom pui hlea midang point an lom pui hlom hle mai bok sang lian le anaw te ho point ui phum tlang an thleng don ani taroi mai ui phum tlang ni om regin atlang in khodan vel chuan ui buk lai ang kher mai du kip thanga chuan khwa kan ngai hle to ni ramkal kan tong theireng to pim khur kan ma moe a han ti chuan than sang a chuan ma kan hruai nge ti in chengrang nei pahnih te chuan ma le hnung an dol zui ta hala ral hleten ui phum an lu ni chun chafa khun lai tak ani wangin khwa po are in mi pa puitling om an om meu lo wangin ral le chuan che thun takani e an lal kan thunu nanga midang zongen lal in nai atangin an chevel lo enula boina siam thei tur chu kan man zelanga kan phuar ngal vek don nia an ti chuan an tam lo boka chu aya chet na tha le hun tha chu a oma an hriat lo wangin ral leile tlangwal pathumin chakzatin lal in an panzui tanal dala khotwal mi te chuan chuti taka chaka an khotwala lu sewal ron tlan ta chu lavin an lo rak zui ngal tor mai chu mi te la than sang te ho chuan man ngalin an phuar ngal zela in sang sanga kai angai wangin lu sei ndula le nu no pangte po an mungal not mai ral le chuan lalin chu an kai zuka lalin chung a han lu chu lal ro rel pui panni dingte a han mu chuan a han lap le zui tol chu lal no tin di mi le lal fano tum bili chuan an lo lau kher mai lal tluang kip thang la engma soi man lova ral hlean atin leng hala wangin an ham hai ve kher mai tlangwal pani chuan mual kilte phor ngal mol pa in lal fano chu an lo bi le zau zela lal fano tum bili lau thong mel an mu khan mel tha an van tinga em ral hle chuan lalpa en pa chuan lu sei tong ithiam em a han tia lalpa chu lo bung hatin ral hle chuan chu te chu at so hau song che ani lo chuan in vai hian kan that nga lang chu kan che pui khati taka in tira in tur ve ni an ti lai chuan ui phum mi pui tam jok chu lalmuala an ron pung khom to an jinga tam jok la phor vek an ni bok nen than sang ala in lu sei mei chia naw boi pui tur nei lo ho chu thing fak ken tirin pang nu ho chu aven tir thap mai pang nu ho la in mei chia ve ve an ni ta ka chuan ngam bik chia hek lo sai ka nu la ho la in an om dana jiren lap mai an hre havin an ring lo bok nen thu an oi hlom kher mai ra lian lalfanu phuartuma a han bi chiang mel tha tiro kher mai shroi kon tle rol than liri a re chok ngal vong vonga chuta nang zong
thu oi tura kangai chetin lalnu zok chu aphuar ta thunga ui phum tlangwal ram chuak lo thlengma sa piangin lalin lam siam den anron panzela ma se chengrang den an lo vo zel ta ka chuan chung ho chuan chet langam hek lo le an phor zui ta hal zel boka lalmuala chuan mi puipo an tam to kher mai khotlai lam to taka chuan pasal tha zabelele tangwal panga chuan sakhi puitling pozan zan chungin khwa an ron lut ve ta ma se an khore dan chu an ngai athalo kher mai phim khur tula sein phim khur takin khwa an ron kal zela ral le te holain an lo mu chiang kher mai chuta an ron kal thui te nu chuan lalmuala an mi te zong zong anom khom vek ti an thria chuan tlangwal pakha chu atlan ta phut mai midang po an tlan dar zuing hal vata ma se ral le thal phang thlok chuak le sang le than sang chengrang chuan chung tlangwal tlan chuak pathum ta chu awadeng lir zuing hal tol mai pasal tha zabil ero anaw pakhat nen alading ranin tlangwal pakha chu atlan liam han ve bok pasal tha zabila chuan lu sei ho mo in hoi sen via wa diome ke pasal tha zabila khotwal ron dai ngam chuan min ma chon in ngam ani ome ke ni aya in tam jok na ma chuan in min dor tlan fawa in ma chon pui tak tak turin in ngam le thin si lo in chi te danin on yang kan chak chuan kan lal le kan mi te in chuanga zalen takin kan omang katluk ero chuan in sala kanom mai tu la ni a han ti chuan sang le na chuan ngoi mai ro idin na khan ka sai le top jok don che mani le a han ti la chuan zabila chuan chu zong lu sei chi ten in ti du ngai lo kha pasal tha pa ngai inum la vem ni a han ti lai chuan a kebula chuan thal fang ron bo chotin aral le chuan i chhar ngam nu le aron ti ve ta cher mai zabila chuan nui suk pa hian wai arol thar lek mo zil lo fa inom khamo chal chang deuh in om lovem ni a han ti le lai chuan ral he chuan khen ki mange inia zabila kachi puilu itana wangin ilu ka tan khopang kathal phangkha i charngam lo ni le ta khan i thini mai a han ti chuan zabila chuan mai che chuan le ti in thal phang chu phoi zokin aral le lam aron panta pot mai aral le po amirulak chem pani phoin zabila ma chuan aron dok pheng hal zoka zabila lama amirulak chem han vai zok chu zabila po atung hal thel ani mi puilam po lo aw dualin zabila po sirlama lo tolin rang takin aron vailet via atua ma anin khoi fu man lo zabila chuan rol thar manila isiam lek dana rol thar mai zong ini don lo hi aphuram ta deveti pain tlan ko chugin ral le safu nge timin achem aron vai fur mai ral le po lo eu zokin angong zona pasal tha chem tlang po chu ahmut chiang kher mai le ral le chu thun yam zuin pang pasal tha dul zona aron vai zui ve popa zapila po lo person dorin ain siam rem rang le kher mai chuta muang changa thing chuakin uluk takin anin ve kwal dun ta ral le chuan ama chon pa chu be se ain anep lo ti haibi khek lo che dan tur angai to zui renga chuta le zabila lama dok zokin zabilan achem alo vai puat lai chuan ding le chotin zabila chem vai tlang lai chu nai thutin alu pernal chuan han vai zui zet mai zong mi puipo an phudwal mai ral le chuan zabila taksa long la ding reng chu han tlot thuzuin alu khai kangin khonge in pasal tha pakhat jok chu a ai na pha pui pa phuba hi aron langam donem a han ti chuan khen kima mel re alang thei ta hau lo sang li ra chuan mani in sa chiang masalawa midang ma chon ve ngo chong hetiang hi in chan tura ni ati pa in pang hau en pa in sala kan troi ve kang chu a han ti zui khura lal luang kip thang la in salamin soi ai chuan min that mai ro ati tak chena chuan than sang an ning talu tuk chuan
chutin na chutin a han kap le top mai zong pang mi puite chuan an hlawa zol ta kher mai khatia pang tlangwal pakhat tlan ta khan pasal tha khen ki matelo home tong hlavin thilom dan a han soi chuan khen ki ma chuan kan tan ne ngai na omlo ti in khodang panin an tlan liam ta dai mai liam lo ninga che zong pang chi soi tu reng anom to lawang an ni thla kal zel te anwa pang chi te alo omle chan ani da thunga lu sei chi te tan nok sak an ngai to lawa lu sei lal te belin lu sei chi tangin anom zit zokani sang lian te hopoin sal tam tak le ro tam tham tak len sang kai khua an pan tamup mupa sai ka khua te point pan tur shave tho ma se sang kai khua hian him bertura anina ngaya wangin khodang an pan ta bik lawa hun ahan liam fe nuwa chuan panglal fanu mel tha tumbiri le bom lal fa pa do kip thang te po nu pa in siamin do kip thang phei chu sang kai pasal tha te jinga rin lu ani zui ta hial mai sai ka khom hun kang fai vek to an thlen chuan sai ka mi te po an nuk te ul thar le in trap roi roi tok po an bo lawa ral le chuan sang le na en pain hetiang kan ni ta sia ke ni thian dun zongin mabak kan nei wangin lungdup kholam panjai kan rel mai nge a han ti chuan sang kai khua an chua sandona an soi sa lo ni boka kalve du ma se tlangwal te la in soi tu an nei lo bok nen anin kalsan zui tanghal boka sang kai lo paten an khua an han thleng le ta chu an bo ruak ari hul hul mai an ma ni ni liam ta maya an pasal tha hawin mi engama zat an thleng to boka sang kai khua te chuan saltur an nga ta kher mai lal nu rengot po pathum zat an kolta ka chuan lal pari ru po aboi vetanak mai chung ko somnga don zat an ni ba ka mei thai chung kwa an ni deu vek bok nen arem han ro dan tur po athiam harati in hun kal zel tura an chiata tur jok nge dianga an thatna tur jok ti po an thathiam bik lo kher mai engchi po ni se hetiang an ni to laya khodang pantir le mai zong a she bok si nen chuta an mi man telam hoin ole ndu thanna ka peang cheu sai ka mi po in la om nual boka pan lam tur sia kanam chuan zalen takin kan pan theyang pan lam tur selo ero ka khua hian inam zui theyang a han ti chuan tlang lau chi te le pang chi te chuan pan tur an shader lo mai sai ka khua te ro chuan khodang pan tur an shaven dial lama atam zokero pan tur selo an ni ta thau mai chuta lal sang sai rawa chuan ole engpo ni se hetiang in ni ta ka chuan tuma sal angin in om karem tilawa pang emo tlang lau bom bom zo in om karem ti hek lo lu sei chi te vek in ni don phot chuan kalal na noya pa ngai takin in khosa theyang lu sei chi ni du lo ero in du na lam in pan theyang a han ti chuan chidang pan tur selo na pui ho chuan lu sei ni wanga salanga om lo the an ni haibi khek lo lu sei chi zom ni chu an du ta kha wangin an chena tur boy pui chhun zom angai don ta ni hetia chung ko somnga ai tam ma in an bel ta ka chuan sang kai khua chu alo lianin in zathum an chuang tareng mai ma se in atamang hu chuan mi pa an tam lua lova lu sei khua an riat china chuan kholian ber ani ta ome lungdup lal kholian a chuan a unaute han bi ran chungin ole kan chet la khun tur chu kan thleng to e ram tuk kan zo fel to a kan lo soi tongin lai lung khua kan run a hun to viavin ka ria lai lung dal ho sakna kan chan huna chuan in miten kan ram chunga lalna in changthar le theiniang chu an ti chuan lalngur dola chuan in run fo hi atul berem keini po khatiang kha kan chan ani to sia ma se kan unauten in ti chuan enga kan helbi kang an ti chuan laldar oi thung chuan kan run ngai turani
lai lung kan run zoa khodang dang po kan run turani kan unau lalna hi a thang zeranga lal dang ngam lo le ron ron kan lo nge dorani chuti huna chuan tu khoi in nge min ngam tong ni a han ti zui lang langa kholiana lungdup lal silai po fongruk zet kol khot sak lama poi chite atlona wanga chengrang po nenga veu chuan lu seilal zinga ke anga ping om heklo khodang hian chengrang an kol ve me emo chu ke chuan fongruk ka kol khiau mai sia he ringot po hi in zakhwa tan chuan tran ngaina a om heklo ti in amui an nuai hau hawa lai lung khwala a unau te zara an chin an thesa bok den a hoilian lal kher mai ole kha zong kha tun tumata na kanron da thei chu nia klemin abung hi alak lo deuh thina wangin kan han clear fel deuh thok thina achangin atoya achangin a sei deuh hlek thina in mi hriat thiamna ka ngen tak me wani